Chibai le. Abrahama rinna zin kawng tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho leng a. Tun tumah chuanin Genesis bung 12 chang li atanga chang 13 zovin kan en ho dawn a ni. Genesis bung 12 chang li atanga chang 13 ah hianin thil pathum thlur bing tur kan nei ang a. A pakhatnaah chuanin engtin nge Abrahaman A rinna zinkawng kha bul a tan tak tak tih kan en ang. Pahnih lehnaah chuanin, Abrahaman Kanaan ram Pathian ram tiam a thlen hnu khan a beisei a ang em? A beisei angin chu ram chu a lo ni em? tih kan en hleng a. A pathumnaah chuanin, Abrahaman rinna in Pathian ram tiam va thleng tawh mah sela, harsatna leh manganna te an han tawh tak tak khan Pathian rin dan a thiam tak tak em tih kan en dawn a ni. Genesis bung 12 chang li lo en phawt ila, Genesis bung 12 chang li ah hianin thil pahnih kan chhinchhiah tur a awm dawn a ni. Kan chhiar phawt ange. Chutichuan Abrahama chu Lalpan a hnena a sawi angin a kal ta a, Lota chu a hnenah a kal ve a. Tin, Abrahama chu Haran khua ata a chhuah lai chuan kum 70 leh kum nga mi a ni, a ti a ni. Tilaiah hianin Abrahama kum hi lo chhun chhiah ula ka duh a, nakinah kan la sawi chhuak leng a. Kum 75 mi a nihin Pathianin thawhpui atan sawmin a rinna zin kawng bul tan turin Pathianin a sawm a ni. Chu chu pakhatna lo ni se. Pahnih lehna chuanin heti laia Bible ziaktuin Abrahama chanchin a ziah dan hi a pawimawh hlein ka hria. Zirlai keini pawhin kan zir tur a awm dawnin ka hria ni. Abrahama chu Lalpan a hnena a sawi angin a kal ta a ti. Abrahaman Pathian a rinna zin kawngah bul a tan dan chu Pathian thu awi a, Pathianin ti rawh a tih anga a tia kha bul a tanna a ni. Awle tilaiah hianin chhandamna chungchang kan sawi lo a kan tih tawh kha maw episode hmasa lampangah. Abrahama rinna zin kawng kan en a nih chuan Abrahama hian bung 12 atanga bung 20 pa in panga inkarah hian engtin nge chhandam ka nih thei ang tiin zawhna a zawt ngai lo. Pathianin chung chutiang khatiang chu ka ti ang a tih zuk rin hmak ngamna kha chu chu rinna a a thanlenna tur kawng a nih tlat avangin chhandam ka ni angem ni lo angem tih ni lovin engtin nge Pathian tan ka nun hi a tha thei ang ber a, ka hman thei ang tih zawhna chhanna kan en chho a ni heti laiah hian. Chumi ni vang chuanin Abrahama pawh hianin Pathian kohna a hriat khan enge a tih kan tih chuan puan in a sut ang a, a nupui fanau te a ran rual te a siam ang a, a chhiahhlawh te nen. Tichuanin Kanaan ram pan khanin an kal ta nghal tihna a nih chu maw? Tilaiin amah chauhin a kal lo, a chhungkua zawng zawng, a chhiahhlawh, a ran rual te nen an zavaiin an chhungkuain tikhanin ram tiam pan chuanin chhuak ta rup mai nih chu. I khaw lam ata leh i laichin te ho zing ata leh i pa in ata chhuak la, ram ka entir tur che lamah chuan kal rawh tih chu Pathian thupek chu a pawm a, Pathianin ti rawh a tih chu a ti hmiah mai ni. A chang chuanin keini chuanin chhandam ka nih leh nih lo ringawt kan buaipui avang hianin Pathian kohna hi chhan har kan ti thin a ni. Chhan dan pawh kan thiam lo va, buaipui pawh kan buaipui hman lo fo thin a ni. Amaherawh chu Abrahama erawh hi chuan kohna a hriat khan a chhang nghal rap mai a, nang leh kei hianin kan ngam ve ngem. Hlauhthawnna te pawh kan nei mai thei, Abrahama tan pawh khanin a hmalam hun tur kha a chiang lo em em mai ni. Amaherawh chu a tiamtu Pathiana kha ring tlat mai a, a kal hmiah mai ni. Hebrai bung 11 hi lo en lawk ila a tha awm e. Hebrai bung 11 ah hian rinna a fak hlawh te chanchin kan hmu a, chung ho zingah chuan Abrahama chanchin hi Paula hianin a sawi nasa ber a ni. Changriatnaah khanin heti hian kan hmu a, Rinain Abrahama chu kova a awm lai khan a rochun tur hmuna lut turin kal chhuah thu a pawm ta a a ti. Tin, a kalna tur lam pawh hre lovin a kal chhuak ta a. Rinnain ram tiamah khan mi ram a cham ang maiin a cham ta reng a. Thutiam hmun khat a rochunpui tur Isaka leh Jakoba te nen chuan puan inah te an awm a, Khua lungphum te nei mi Pathian relbawl leh siam chu a nghak reng si a, a ti. Chang 11 ah hianin Sari chanchin tawi teiin a rawn inziak leh a, rinnain Sari ngei pawhin a tiamtu chu rinawma a ruat avangin tar tawh hnu pawhin chipai theihna a hmu a ti. A pawimawh lai chu a tiamtu chu rinawma a ruat avangin Hei hi Abrahama rinna zin kawng bul tanna a ni. A tiamtu rinawma a ruat tlat avang khan, Kal rawh a tih chu, Awle tiin a kal ta hmiah mai ni. Awle, nang leh kei hian lei leh vante siamtu, min tlantu Pathian hi kan ring em? Aw ring e kan ti ni mai thei, marawh chu zawhna dang leh. A ni leh chutiang i ring a nih chuan chutiang khatiang chuan awm la i tan a tha ber a tih te hi kan awih ngam em? Chu rinna chu ni kan develop ngai, chu rinna ah chuan a ni kan than chhoh ngai ni. Tichuan kan chhiar zel a, chang ngana ah chuanin a kal chhuak tih kan hmu a, tin a chang tawp lampangah chuan Kanaan rama kal turin an chhuak a, Tin, Kanaan ram chu an thleng ta a ti. Heti lai hianin Genesis ziaktu Mosia hianin an zin kawng chanchin thui tak a ziak lo. Amaherawh chu he zin kawng hi a na mai lo a ni. Abrahama'n Pathian kohna a chhan khanin a ti tak zet a ni tih kan hriat theihna tur atan chuan Kanaan ram kha a thleng a ni tih kan hmuh kan hmuh a ni ti lai hian Kanaan ram Thleng tura Harana tanga Abrahama zin kawng hi mithiamten an chhut dan chuanin Melzali vel a ni. Melzali chu engtia hla nge kan tih nih chuanin Haulawng atangin chhuak ila, Gauhati thlengin kal ta ila, chu chuan chumi kan thlen chuanin Melzali kan kal dawn tihna a nih chu maw? Patling in a kan zawh tawk phur a kan kal a tih chuan kan kal chak thei deuh mai thei a. Amaherawh chu Abrahama chanchin kan chhiar chuanin Changana hian a nupui Sarai leh a nau fapa Lota leh an sum deh chhuah zawng zawng leh Haran khua a an mi neih tak te chu a hruai a ti. Hemi rual hian an ran rual te pawh an hruai ang a, an ran rual te chuanin note te an nei ang a, an kal chak thei dawn lo a ni. Tin, an kalna ram khuti lai Arabian Desert hmawrah an kal dawn tihna a ni a. Khua a lum ang a, tui a hal ang a, ni a sang a, chumi karah chuanin a kal chak theih dawn lo. Chang khat lek, chang li leh chang liah bul atana changa ah ram tiam hi thleng ni mah sela, Abrahama'n Pathian thu a awihna a rinna hi A na mai lo. Mel zali hu velin Pathian a ring a Pathian thu a awih tihna nih chu. Awle nang leh kei hianin Pathian kan rinna kawngah Abraham anga kan rinna thang lian tura kan duh nih chuanin kan inhuam ve ngai. Pathianin chu chu ti rawh a tih chu kan tih ve ngai, kal rawh a tihna ah kan kal ngam a ngai a, rinna a ke kan pen chhuah ngai a ni. Chumi kan tih chuanin Abraham angin bul kan tan dawn tiin a nih chu. Changrukna lo chhiar chho ila, Abrahama chu chumi ramah chuan Sekem hmun thlengin Moresa sua thleng chuan a kal zel a. Chung lai chuan Kanaan hote chu chumi ramah chuan an awm a. Tin Lalpa chu Abrahama hnenah a inlar a, He ram hi i thlahte hnenah ka la pe ang, a ti. Ramtian ram chu a thleng phawt a, mahse pek a la ni lo. Thutiam a ni. Ringtute hi vawi tam tak chu kan rinna kawngah hian kan hmanhmawh deuh thin a. Vawiinah Pathian ka ring e kan ti a, a tukah a malsawmna chan kan beisei thin. Amaherawh chu Pathian hnathawh dan a ni lo chu chu. Abrahama nun kan en chuan Abrahama rinna zin kawng kan zui ve nih chuan ramtiam chu mel zali zet kaltlanga a va thlen tawh hnuah pawh a tan a duh duh a cheibawl theih a la ni ta lo tihna nih chu maw? Lalpa chuan Abrahama hnenah a inlar a, He ram hi i thlahte hnenah ka la pe ang, a ti a. Chutah chuan a hnena inlar Lalpa tan chuan maicham a siam a ti. Tin, maicham a siam hnu hianin Bethel thlengin an kal leh chu chu mel 20 vel a nia, Mizoram anga kan chhut leh dawn a nih chuan Aizawl atanga Seling ang vel kha a ran rual te nen khanin a vei kual a vei kual tihna a nih chu maw. Chu chu a ram tur a nina chungin a ram a la ni lo. Mikhual khualzin angin an la cham rih dawn tihna a nih chu. Amaherawh chu Pathian thupek chu an rin tlat avangin kha kha nakinah a thlah ten an la ro chung dawn a ni tih kha pawm nghet tlatin. Pathian thutiam chu an nun chhuahpui ta tihna a nih chu. Tin, chang sarih a tawp lamah khanin maicham a siam thu kan hmu a. Chang riatnaah hian chuta tang chuan Bethel chhak lama tlangah chuan a insawn a, chutah chuan a puan in a zar a. A thlang lamah chuan Bethel chu a awm a, a chhak lamah Ai khua a awm a. Chutah chuan Lalpa tan maicham a siam leh a, Lalpa hming chu a lam a, a ti. Tilai hianin keini pawhin kan nuna kan zir tur pawimawh tak he rinna zinkawng kan zawh chhoah hian i nunah Lalpan thil tha a ti nih chuan a tan maicham i siam ve ngai. Maicham siam tih chu enge a awmzia kan ti nih chuanin maicham chu Pathian Malsawmna ka dawn te hi Pathian hnen atanga ka dawn a ni tiin Pathian chu a chunga malsawmna thlentu leh chu ram hruai thlengtu, chu ram pe tur tur chu a ni tih a zuk acknowledge na a ni a. Pathian chu ka Pathian i ni e tiin a hnenah a inhlan pumhlumna entirna tur atan khan kha maicham kha a din a, Pathian hming a lam a ti. Chumi awmzia chu enge kan tih chuanin A chunga thatna lantirtu Pathian chanchin chu testimony te pawh a sawi chhuak tihna a nih chu. Awle Pathianin i nuna thil tha a ti a, rinna a ke i penna a Pathian malsawmna i dawn apiang khanin Pathian hnenah maicham din thin ang che. Kan chhiar chhunzawm zel ang a. Tin, Abrahama chu chhim ram lam pan cheuhin a insawn ta zel a, chang sawmna, tin, chu mi ramah chuan ṭam a lo tla a. Tin, chu mi ramah chuan ṭam chu a nasat em avangin Abrahama chu Aigupta rama awm rih turin a chhuk ta a, a ti. Deuteronomy bung 11 kan chhiar chuanin heti hianin Abrahama Pathianin a hruai thlenna ram hi kan hmu a, tun thleng hianin hemi tawngkau chhe hmang hianin Kanaan ram khu kan la sawi thin a ni tiraw. Deuteronomy bung 11 chang riat leh chang kua chuanin Mosian Israel fate hnenah Aigupta ram atanga an chhuah a, Kanaan ram an la thlen hma sir Jordan ral leh lama an la awm lai khanin heti hianin Kanaan ram chanchin chu a lo sawi a, chang riat chang kuanaah Chuvangin in lo chak a, luah tura in va pan ram chu in luah theih nan leh hnute tui leh khawizu luanna ram, in pi leh pu te leh an thlah te pek tura Lalpan chhia a cham ramah chuan in chen reih theih nan tuna thu ka pek che u, thupek zawng zawng te hi in zawm tur a ni, a ti. Khawizu leh hnute tui luanna ram tiin sawi a ni. Amaherawh chu he khawizu leh hnute tui luanna ram hi eng ang tak nge ni kan tih nih chuan tilai kan hmuh ang khan chang sawmnaah hian a lo sawi fiah khawp mai. Genesis bung 12 chang sawmah hian tin chumi ramah chuan ṭam a lo tla a, a ti. Ṭam chu a tla satliah a ni lo va, Tin, chu mi ramah chuan ṭam chu a nasat em avangin Abrahama chu Aigupta rama awm rih turin a chhuk ta a, a ti. Khawizu leh hnute tui luanna ram. Pathian ina ram a lo hual sak chu Kan han en chian chuanin ṭam tlakna hmun ram, ram ṭha vak, keini danga ram duah hluah hluah leh thlai te ṭha taka thar tur anga kan beisei ang kha a lo ni hauh lo mai ni. Tilai hian Deuteronomy-ah bawk khan kir lei la bung 11 chang 11 ah hianin Mosi hian a ai fiah zawkin hetilai Kanaan ram Pathian zawn chhuah ram chungchang khawizu leh hnute tui luanna ram hi heti hian a sawi ni. In va luah tur ram chu tlang te leh ruam, van ruahtui dawng ram a ni zawk a. Lalpa in Pathian zawn chhuah ram a ni a, Lalpa in Pathian mit chu kum thar atanga a tawp thlengin a fu reng thin a ti. Pathianin Abrahama a hruai thlenna hmun hi a ram hrim hrim a thatna lampang ni lovin, kha hmun kha ti special em em tu chu Lalpa in Pathian mit chu kum thar atanga a tawp thlengin a fu reng thin, Pathian razan chhuah ram a nih vang a ni. Awle, Pathian kohna chhanga Pathian tana nung tura ke kan pen chhuahnaah hian Lei malsawmna an tih ang hi kan nunah hianin a par chhuak kher lo mai thei ni. Chung hunah pawh chuanin Pathian chu kan nunah a awm a ni tih kha kan rin ngam a ngai a, chumi zawnah chuan kan rinna a than a ngai. He Pathian hi kan rin ngam a ngai. Chumi tur chuanin ke kan pen a ngai a ni. Changsawm, Bungsawm pakhat Changsawm Deuteronomy-ah khanin Aigupta ram nen a hnan teh khin a, in va luah tur ram chu In lo chhuahna Aigupta ram thlai huan chi in tuah a, in ke a tui in leih thinna ang ni lovin a ti. Aigupta Nile lui kam an awm a, khangah kha chuan thlai an han phun a, a hrana tui va pek vak ngai lo khanin an ke an han theh chhuak seuh a tichuanin tui khan an han thiu huah a, tichuan an thlai te chu an lo tiak dep dep mai a ni. Amaherawhchu Kanaan ram an thlen hunah erawh hi chuan Leilung thatna te a lo chuai ang a, a ram kha khatiang a nih lo avang khan Pathian malsawmna dilin Pathiana innghat ngawih ngawih a an nun kha a lo ngai dawn tihna a nih chu. Chu hmunah chuanin Abrahama chu Pathianin a hruai thleng a, chu hmunah chuanin Khawvel thil zawng zawng te an lo chuai ang a, amah Pathian kianga awm, lungawi taka awm an zir thiam theihna tur atan Pathian hian he hmun hi a lo thlang ni ngei tur a ni. Abrahama khan a beisei a pha lo mai thei maw? Kanaan ram Pathianin ha hipa a sawiah chuanin a va thleng ve a, engin nge lo hmuak kan tih chuan ṭam, ṭamah pawh ṭam nasa takin a lo hmuak a ni. Awle kan nunah ringtuten Pathian kohna chhanga ke kan han pen hian engkim fel duak tura beiseina te kan nei thin a, lei malsawmna te chang ruih ruih tura inngaihna te kan nei thin a. Amarawh chu vawi tam tak chu kan beisei loh lungngaihna te, beidawnna te, kan beisei loh zawk thil ten min lo tlak buak chang a awm thin ang. Chung hunah pawh chuanin Lalpa Pathian kan rinna hi a nghing ngai tur a ni lo, kan ring tlat tur a ni. Han chhiar zel ila, chang sawm pakhatnaah chuanin Abrahama chuanin chutia Aigupta ram a han pan dawn takah chuan heti hian a ti a ni. Tin, heti hi a ni a, Aigupta rama an luh dawn lai chuan a nupui Sarai hnenah chuan, Ngai teh, hmeichhe hmel tha tak i ni tih ka hria. Tichuan, hetiang hi ni ang. Aikupta hovin an hmuh hunah che chuan, Hei hi a nupui a nih hi an ti ang a, tin, kei chu min that mai ang a, nang erawh chu an zuh ang che. A huphurh awm a ni maw? Bung 12 chang thumna kan en chuan Pathianin heti hian Abrahama hnenah khanin thu a lo tiam a ni, thu pek bakah thu tiam a siam kan tih kha maw? Malsawmna piah lampangah engtin nge a tih? Tin, malsawmsaktu che chu mal ka sawm ang a, an chhe lohtu che chu an chhia ka lawh ang a ti. Pathian khanin humhim a tiam a, amaherawhchu heti lai hian Abrahama hianin a Kanaan ram an han thleng a, a beisei anga a ram a lo that loh vang khan Pathianah a rinna hi a tla hniam deuh a ni aw tih theih tur hianin hmuh theihin ti lai hian a awm a ni. Tichuanin Abrahama chuanin an han ngaihtuah khuti lai hmun an thlen chuanin Aikupta ho chuan chak si a, ka nupui hi a hmeltha si a, ka nupui vang hian min thah chuanin Tih ngaihna awm dawn lo tih khan a sahimna a zawng ta nih chu. A rinna kha a la chak lo a ni maw? Chu chu engtin nge a chak lo a ni tih chu ka sawi theih. Chang sawm pathumna i zara tha taka ka awm theih nan a ti. Pathian zara a ni lo. A nupui Sari zarah khan damkaw chhuah dan a zawng ta nih chu. I zara tha taka ka awm theih nan leh Nangmah avang liau liau a ka nun theih nan a ti. Sarah i zarah maw pakhatna nangmah avang liau liau in tum hnih a sawi tawh a ni. Ka nun theih nan a farnu ka ni ti rawh a ti. A sahimna zawn dan chu mak khawp mai ti rawh. A nupui phen a bih ruk a, a nupuiin a Thil a sawi zara a nun kha zuah tur angin a inngai a ni. Chumi a nih theih nan chuan Sari hnenah chuan khawngaih takin ti zel ang che ti. Abrahama nunah hian Aigupta khawdai an thlen khanin Pathian rinna pakhat mah a awm lo va. A innghahna awm chhun nia a hriat chu a nupui thusawi, a farnu ka ni tih maiah khan a chhandamna awm dawn khan a ring thin a ni. Tiang chuan in awm ve thin em? Kei pawh ka awm fo mai. Pathianin ka nun thui tak min hruai a, ka nun min chelh sak a, ka hmalam hun thim vek anga ka ngaih hnu pawha a nina kawng min kawh hmuh char char hnuah pawh hian harsatna in ka nun a tawh apiang hianin manganna in min rawn chen chilh a, ka nun hi a so luai luai thin a ni. Heti laiah tak hianin Pathiana innghah ringtute hian kan zir ngam a ngai. Tuite chu lo fawn hlup hlup mah sela, Pathian kha kha tui fawn karah khan a kal tlang thei tih kan hriat a ngai a. Lazara chu nili thlanah lo awm tawh mah sela, Isua Krista kha mihring ngaih chuan nili in tlai mah sela, a hun takah a thleng tih kan hriat a ngai, chu chu kan pawm a ngai a ni. Awle, enge kan zir chhuah kan tih chuanin Rinna zinkawng, Abrahama rinna zinkawng kan zawh ve dawn a nih chuan Pathian ina a thu thianghlima ti rawh u, ti suh u a tih te, thu min pek te hi i he lova kan zawm a ngai. Pathianin kal rawh a tih chuan i ke pen nghal rawh, insiam nghal rawh. Pathianin min ring rawh ti nih chuan ring nghal rawh. Nakinah ka tlu leh ang i ti nih pawn i tlu leh mai thei a pawi lo Pathian chuanin a ngaidam reng thei che ni. I rinna zin kawngah chuan Abrahama ang hian Pathian i rinna kalsanin i harsatna chinfelna tur kawng hrang hrang i zawng a nih pawhin Abrahama pawh khan a lo ti ve tho. Chuvang chuan Pathianin a thlauh thla rih lovang che. Lo nghak hram la, episode leh i lo en dawn nia. Pathianin malsawm che rawh se.